Kan hriat theuh angin COVID-19 awangin lockdown me kan ni a he hripuileng awang hian khavel pawh anun phung a khailak na sa hle maya mitam takin nun na hlutak an chan to a khavel puma sumle pai in tlak niam la sa tak atok me boka hripui awangin kan khura kan phili a kan ral tui a kan ram pachet zia kan ngai to a kan thla phang hle ani chutiang din huna kan mek lai chuan kan tan pathian ngai that zia pathian ngai poimo zia ro lo langa zaka pabung li changre ta chuan pathian ngai ro ti chuan anin anayang chu ti zik kan mo a he hrileng hi kan sual awanga pathian in min hrim na anga angai lo ila ama kan ngai le zol theinan te min hmangai zia kan hret fe theinan te atel lawa nung theilo kan ni zia te min hret chen tir nan pathian in man ro amangani ang ti pomila ama ngai pha nan mang thawila badom don tak em chu tak chu dona po hlok na kan ti chu along don ani hripuileng awangin thlathum zet lockdown kan ni ta a engchen nge langai don la kan hrasi lova khovel lam thira tang chuan awa hram tak em hian satona hrim huna lockdown hram tu zem ni hret fe tir se chu kan pumpel theina turin tun hun khongai na hun hi pathian nai nan imang thewang u a hovin biagu ka pathian kan pol theilova kan omnam huna piang hi biagu ka lo changsela pathian yan kan in kar fil lo te a thalo lai te chingfel ila eng huna po eng tik huna po him le lom taka ama doktorin in bo sai thewang u